video tharbot sei chungin video toy chi hi lo enjoy ri lokang o Milar an pianpui unau tena an larna an hliahkhuh te enang o Dakota Fanning le Elle Fanning Dakota le Elle te unau hi naupang te an ni lai tang to in film an changtran to a ma se Elle hi alar zoka TV series lar tak The Great a Elle hi an Catherine the Great role changin Emmy nomination le Golden Globe nomination pani amuani Eric Roberts le Julia Roberts Eric Roberts hi Julia Roberts pianpui unau pa ni a Eric hi lem chang thiam ve tho ni ma se a unau nu Julia Roberts lem chan lama a hlotlin na ten a hliahkhuh Lea chutiang bukin Eric Roberts fanu Emma Roberts po entertainment lama alar he bukani Maggie Gyllenhaal le Jake Gyllenhaal Maggie le Jake Gyllenhaal te unau po hi lemchang thiam tak ve an ni a an chan na movies te po a hmu nam thin hle a ma se Maggie Gyllenhaal in acting alu chil chung zong hian alar na te chu a unau pa hian a hliahkhuh hle ani Elizabeth Olsen le The Olsen Twins Elizabeth Olsen entertainment industry a alu chan tir hian a unau nu phirte Mary Kate Olsen le Ashley Olsen te larna chuan an hliahkhuh chara chuwang chuan a unau te nen inzom na nei adu lo an ti ani Milar unau dang in shiat chuan comment section lama lo soi veru o